ole hey Tamdil lama weekend manna karon tilang le dona tukin hi khuan nuam khop maya hey ni po chuak tha anuam khop mai hey amun ma vel le hemi dil vel hi kan ron tilang anga chuanin mun deuin milo thir sak le don nia chuan tuna hian kebina hata kan thenga anuam ang reng khop maya room vel poi kan fanganga hei lo en ula hei hei silai hi jin chuana pianga hen ka keng thina amai ro chu sawa te ramsa te thil nung sim sim ka kap ngai lo ti kha kan soinon le du a ti hianin hei kan lot sa hian ti hian ei rong kan bol ngala hen hi kanin ken vekania ti hianin butane gas te nen tiang hianin ei rong kan bol ngala ti chuan hei hlui building hlui ve ang reng to ti achiang maya anuam ang reng khop maya chuan hei hi kan mutna room ania bathroom po hi tilang taila athaveng kan lot si enge ni nakin zela lo thlir tu te point thlenna nuam em ti vel te kha in lo hriat theinan hei ti hian tui khoina sink nuam tak a oma European type in thiarna om boka ti chuan ei hi ni deuh mai a room chu ei rong hi an provide lo cho ti vel hi alien tur hian provide lo ni om tak ania caretaker min hril danin provide ma se ki ni chuan manin bol chop kha kan du zoka ti hian a man rual thil dang hi kan king feka ti hanganin bol chop thina ni ti chuan a mun ma vel hi an fanganga han lo thlir reng ula tuna kan thin na hi cabin to per nia he ka than na chan chu a view hi nuam em maya adang ho hi chu thing hian a hlia deuh veka a dil han lang tur po hi helai bi khi chu nuam em mai ni ti kha kan soi lang du sim sima ti chuan an kal zelanga hei lại cái cabin dang ani lại point thut ha chul na nuam deuh oma ti han lo en zel ula helai hian cabin kha om phei ta thlu maya chuan so a thlir vel na ani boka long man to lo te po mani hi lunga te po kan chuang ang chu voin chu helai hi nuam ve riawa tui te po zu chen theia cheng thiam tan chuan lai hi view nuam deuh mai oma ei thut wang na tur om bawk ani thlir wang ila ti hian ei dil hi lian ve viau ani ti chun so lai mun atang ta son kan va fanganga ei nimin tlai khan hiking teng kan tia kawa kal fika chuanin so lai son alang theilowa chia na fisheries hoin sangha note an breed na mun a oma
mà se an mang lu tuk to lo niang an num lo riawa he tun lai tak hian mi hi thleng hian thanem lo viau maya ki mani ki ma hi kan deuh maya ni nimin kha sunday ania ron leng neu khan oma tlawh chu sunday ah chuan a hlawh ve ang reng khop maya hi caretaker puzuala quarter ania ani hian min lo dong songa a fel khop maya mun ma hi anuam khop maya han thlen chuan hei tourist resort Tamdil Lake intikal maya helai hianin bollo halna a oma a pui bep khop mai hei ten kan thlir zelanga helai po hi thlir thak na nuam deuh mai a oma in zel don ni khai hei nuam takani kazu lilu bur don mani le unau pa ma hruaya hangai om hle mai hei ma se ni chuan lo tlawh to a kanau te ho balruat te zonun moi te pok ka soma ma se hunan nei le theilova thiana officer chief po hi hunan nei lo em wangin Tamdil thleng churon kal theilova an ngai om hlom khop mai voin ka vlog hi an ni ho tan o kala soi mai puartia kan boss general te tan in tan voin vlog hi ka dedicate ani ti khami lo hriat sak donya chuan so lai son kan fang phei zelanga history poimo deuh mai aneya Tamdil hian chui ro chu kan soi vek lo mai anga ka hre em big viau lowa ma se mizo pipu te hun le tun thleng in kin zela tan po kan thin lunga chuan mun poimo tak achang reng ani ti kha he Tamdil chungchanga chuan kan soi du ni mai sela hei hi la tlawh ve lo in om chuan thlir tu te lo tlawh ve nge ro aman hla te mai nia nuam takani a mun ma te theng tho nuam sia hei hemi long le a che vel ram hnuai ti vel tak hi chu forest department in an enkol ni om takania fisheries te pon oma hei hi department hrang tourism te ne na thok dunin an enkol ni na langa kilam khi forest ho omna deuh ni na langa i long le thil dang po hi an ni ho hian an monitor deuh ni om ani hei ila hian tar kal maya welcome to Tamdil wetland ENF department and the environment and forest department ti na khani maya chuan hian kan fang phei zelanga lunga te po kan chuang don ani hei
thing po hi nal khop mai bung nge ni eng thing nge ni han lon zoi te po chak om lom hei pipu te po na oma kan uai don chin te ang mà xe đi liệu đặt tiền thâu ha lên có buồn tình tình về tình tình mới à hay à bắt biết sự thị về dầm mà nó ốm thì để tìm nó nghe đủ tốt mày à lên thì khăn phẳng dễ lằng ô hay lại à hiền water park ang về đâu swimming pool ang về đâu ôm ạ khi plant trees save your land thì in tar kal maya khi lại khi en tour em pom chuang lo thì khăn khi ni đâu maya ram ngồi hi anh hùng hal thang rừng view ni hết tại hiện cần kal zelang he lam hi fisheries department lamina sangate achi an siam na mun an breed na mun ania chu mi thleng chu tu na hian kan vakal to lo mai ngani min lam khan hiking pa in kan tia kava phang veka te anu mani are rai maya peaceful em mai ni nature ne na in rem taka in kobrem taka hun mana fian rel hun han nei luka dam chan le dam man hi om love ka ti ni kan pathian hi athate ni thar du tak min pele voin ni ate hian mizo history ya mun poimo tak mai chang Tamdil phang le theya dam na le risel na kani te ka lawm em ani ti hian theyang angin kan vlog ve zelanga kan kal thui lu tuk lo mayanga tukina hi chuan he lai tang hian dil lan dan te pokan tilang don ani so lai son long oma so mi long so rual deuh leka khal chi kar chi in ti siak na long ang reng deuh kha local deuhin an siama plastic barrel mangin an siama an ti ve chin po chak khop mai so ta sakan vakal thleng lo mai nga so ni ya so chuan hi adil lan dan ania he lamra le lama tangin mun den kan thir don ani ti hian khi ania he ti hian tlang le tlang in kara hian dil hi om ringot mai ni chon khi lai khi kan thlen nak ke bin ania ta khian kan riaka anuam khop mai building vele ro hi chu a hlui to ang renga chei num te pon mamo viau melina lang ti chuan let le to mai la voi khat dam mana mun la tlo explore the unexplored ti hi ka thu puyan ya vlog danga ka soi to thina kum khata hian chol nei dana zrin voi khat amo voi ni emo tal hi
mun la tlawh lo alo tlawh to pon ni se in lak thoven nan in lak refresh nan in refresh nan ka tlawh nge ve thina pathian zara ka dam chuan tin hma na tanga ka le khazir lai tanga ka lo ti chak to ka lo ti tum ve to ania a he nam chang kang ho hi kan en ton beran nia American te European ho te po hi a Asian te thlengin an nei sum an in le lo te le thil dang te an shala an zin wang mai thina ni mi zo chu poisani deuh khera zin hi kan tuma nei ang tok hian kan chak zong le nuam kan ti zong kha ti mai la ti hi ka ngai dan het burania nei viau wanga ti kher tum chuan kan dam chung hian kan ti lo tling hlei thei lo wang kan passion te hi ti hi ngai dan het tak ka nei ani chu wang chuan nang lo thlir tu te po inei ang khan in khol bek la kum to pa mo ti khan mun khoi lai mo hilat lo kha lo mia zel mai ro in chir lo khopang kan ram zim te Mizoram India rama po state te ber pola hian mun la lo te hi kalanga khopa chu wang chuanin state dang chu soilo foreign te chu soilo kan ram zim te apo hian lo hi kalanga em maya tuna hianin bucket list tam tak kan ya i latlo hi katum zelani ti kha kan soilang vele du shima alim em ani nunat lim hle ani hete han zin kwal shim zin kong te hen nuam ka te shima in lo clear to anga mani lok po khan islungdar tlanga ruwa sur khowo vin tuk lai khan ka han riak to a he ta hin forest muna oma long te hi a chuan them ti hi han zot tai la a thang hi chu engemaw center deuhania hela hi shortcut mayang ti hianin extra thatak khani ngal maya hetia ka camp out hian bushcraft camp kan nei hian hiking ngal hi ka ti tlang puya Risel ni kangai poi mo em maya ha kam lo set sak ula hei helai hianin thok tu quarter oma an omem in omem hello tuna hian hei helai ngak tu hi oma kum thar chi bai chi bai le thil karon zot du che long khu chuan them le ti chuan the round khat khaing zat nge kha za ya hei chung don ni nia kan chuang du dewa hei a fel khop maya thok tu alo oma long min chuan tir don ani tui hi basangam ngot hi har khopa dumku mai sia ama he min chuan pui sela ka du khop mai min chuan pui man chuan alo mom viawang le ti hianin kho har takin manin khuwa tanga mun la taka munan nga ka mi pui tan mal som na an nia an fak om thin khop mai hei mi lo dong song tu ni hi thiam reng hi har khopa ti hian kan in zui thadat data longa min chuan pui don ani kan ho tu pa hian
nakina kan channel ming hi kala shrilanga ama pona lo subscribe ve ngal theinan ki ma aina ma hi lang tam jok dai le ngal hei a tho phang dewa a mel kha chulo en liam ve mai to ro le không nghe lồng chuông đủ cần ôm em à tàn bô mi ô lồng à chuông ang le kebina wallet kan thei ngila ma sena kina kan lamayang pek lok angai ngai lo tur angai la ti hianin pam tur mi kha Ni lam pang hi hindi kat na ni mo. a ran pain ran lok leang